Hun eng emaw chen harsatna ten min han chim ve nak nak bawk a, chhungkuain kan lo lang leh kan lo lang hlei thei lo va. Zanin chu hei kan rawn lang ve leh ta, in za vaiin kan subscriber za awm tak te leh viewer za awm tak te chibai kan buk a che u. A lawm nan kut i beng leh hrim hrim teng vawi khat. Zaninah hian family quiz kan tan leh nghal dawn a, sponsor tu in nei alawm man zaninah hian a la piang hi in inthik lovang. Zawhna pakhat chhan dik in cheng 20 a keng anga nautei phur em? Umm tichuan in la hmak hmak anga chhang dik chuan hetah hian ka kawl rai a ni. Tichuan Pu Liana, Peter Street, Khatla nge Mission Veng chin khian a la huam zawk em aw ka chiang lo ka tihsual chuan min lo ngaidam ula Peter Street a min Two Wheeler Workshop neitu in zaninah hian kan family quiz hi min rawn sponsor a Pu Liana, Peter Street, Two Wheeler Workshop neitu hmingin kut i beng leh lawk ang a fel khawp mai. In Two Wheeler chhia leh eng emaw a harsatna in neih chuan Peter Street ah khian pan rawh u. Dawr an nuam a, an thiam chung chuang fir fiak thak a ni tih kha kan sawi leh lawk duh a nih chu. Tichuan zanin a inzawhna chhan tur chu hei hi ni, in inring nghal em? A ziakna in inring em? Ready. Nu ber a inring em? Naute Mami chu ready maw? Umm Chhanchhani? Umm mipuiah sawi duin neih chuan nakin a insawi ang. In inring em? He zawhna chhang dik hian cheng 20 in rawn la nghal ang. Uai uai leina tur a ni. Duh duh leina tur a ni. Hman huau huau loh tur a ni. A ration khul nan te pawh in rawn thawh let theih chuan a lawmawm dawn hle a ni. Tichuan hei hi enge a awmzia min hrilh ula Tichiang leh zual turin sentence in siam ang. Kut hnung bal liak tih hi enge awmzia niang? Tawng upa a awm tlat mai. Umm Mizo in kan nei tlat mai. Kut hnung bal liak. Chei rau. Kut hnung bal liak. Kut hnung bal liak kan pi leh pu te khan tawng upa ah an lo nei a. Umm ti hian kan han ti chho leh dawn a ni. E khai Reuben ei chawn te thak chho ta mai elo i hre lo a mi. A mak em alawm. Kut hnung. Tumah inhrilh awi lo hei hi a confi deuh hlek em an le. Kut hnung bal liak i buai em? Buai lo A har ri sa har. Kut hnung bal liak hi enge awmzia aniang? Naute hi a tantute khan lo en teuh tian a ngaihtuah vang vang a ti awm ang riau zel. Hemi te pahnih hi a nghah lel awm bawk a zanin chuan buai hmel kha. Mami lo hawi lawk teh. Kan tih dik theih I in beisei em? Beisei e. Beisei e a. Umm. Tun an chhan mek hi tawng upa kan neih kut hnung bal liak a ni a. Thlirtute pawn hetia zawhna ka zawh a, an chhan mek lai hian in fate lo zawt ve chhin teh u, an hria em? Tin, Naupang ho pawh khan in nu leh pa te kha a chhanna ka sawi hma hian lo inrin siak ve ru le. Kut hnung bal liak hi enge awmzia? In nu leh pa te khan an hre bik em? Umm, hei an ngawrh khawp mai nuih pawn nui hman lo. Umm, he naute a har viau em? Maw? Har lo maw? Mami zo mi? Zo lo. Chan chani. Oh a. Um nau tin zo hmasa ber mai first. Cheng 20 hi i hlawh thei in ring em? Ring maw? Confi. Riu be nei zo maw? I tih dik in ring em? Ka hre lo le, ring chiah lo. Nu ber. Risk. Dik awm teh e. Dik awm teh e a. Chhanchhani. I zo chiah. Umm Chhanchhani zo leh ta. Mami kut hnung bal liak in hrilh fiah anga ti chiang leh zual turin sentence in siam ang. He zawhna chhang dik hnenah hian in vai an ti dik a nih pawn 20, 40, 60, 80 za cheng za kan seng mai dawn a ni. Kut hnung bal liak. Mami kan nghak mek a ni. Tunah hian umm kan thiampui nu a ni a. Best answer award dawngtu. Aw kuti veng ang kan zo kim ta naute. Tichuan in chhanna kha Naute in au mami chhanna la rawh se. Tichuan e a theih tawh loh a theih tawh loh. Kan ai kan khar tawh tlat min ngaidam rawh. A theih tawh loh. Umm naute a te ber a ni na kan ngaidam thei tawh lo a chhanna thlak a tum a. Aw au mami nen a inpet tawn ang. Aw chuan chhan chhani leh chhan chhanin Reuben a pe rawh. Boyan i nu pe rawh. Umm, i nu chhanna bawiin a keng thung ang. Umm. In inring em nau? Chang ru le. A chhanna ka sawi dawn. Tawng upa a kut hnung bal liak kan tih chu hei hi a ni. Mi thawh sa ring. Mi tlawna mi thil va va ei tum chi ho hi kut thung kut hnung bal liak an ti. Mi tlawna mi ta va ei tum ho hi aw mi phakar ang deuh pawn Reuben a na ui. A chhanna kan hriat mai naute i a hawi hmel em i chhanna in hawi vak lo maw? Kut hnung bal liak chu mi thawh sa ring mi tlawna mi ta ei tum ho hi kut hnung bal liak an ti a, entir nan kut hnung bal liak ringawt lova mahnia thawh chhuah tum hram hram tur a ni. Ti taila sentence ah a dik a ni. Hrethiam em? Kut hnung bal liak a ni kha chu kut hnung bal liak reng reng hi nia mi tlawn reng reng mi ta ei tum reng reng a ni a, nautei chu te khan ti taila a dik ta a ni. Chu chu kut hnung bal liak tawng upa an tih chu a nih laiin umm Mami first teh se. Ding rawh le Mami, tu chhanna ngei kawl kha. Umm, nautei chuan ti hian kut hnung bal liak a hrilh fiahin sentence a siam a nih i ngaithla ang. Mi hmuh sit rawn. Aw, mi hmuh sit rawn. Sentence, Tunlaiah chuan kut hnung bal liak an tam lutuk. A va teuh ve. A teuh hle. Mah nautei ding lawk se please in i ziah that tum dan kha tunah khan tikhan a chhang a, ziak tha ta la engtin nge i ti ang? Ai i maw? Hei mi hmuhsit rawn ti lem a, mi hnuai hnung hei i thil ti ve pha lo. Umm aw, khatiang chi kha rilru a awm tlat, a dik ve thei deuh a nih kha. A teuh viau a, chhan chhan i ding rawh le. A teuh khawp mai. Tu chhan a ngei kawl. Nu ber chuan kut hnung bal liak ti hian a hrilhfiahin sentence a siam a nih i ngaithla ang. Kut hnung baliak thil fai lo deuh sawina. Sentence. Kan lo chu a kut hnung baliak. Mamin a nuih sawh ve le chu engtin maw sentence ka vawi khat chiah khawngaih in ilo chhiar that le. Kan lo chu a kut hnung bal liak. Kan lo chu a kut hnung bal liak. Naute ding rawh le nih leh le. Tu chhan a ngei kawl kha. Umm Mami chuan ti hian kut hnung bal liak a hrilh fiah in sentence a siam a nih i ngaithla ang. Sentence. Sentence, Ka naupan lai chuan kut hnung bal liak pawl a ni thin. Ka naupan lai chuan kut hnung bal liak pawl ka ni thin. Aw Reuben a ding rawh le. Tu chhanna ngei kawl kha. Chan chhani. Umm chan chhani chuan Bawihtei chuan ti hian kut hnung bal liak a hrilh fiahin sentence a siam a ni i ngaithla ang. Kut hnung bal liak dawt sawi. Aw Cheiraw. Sentence A u in kut hnung bal a liak. A teuh lo tlan lo man la kan la awm lo tichuan nu ber ding rawh le. A dik tur ber. Reuben-a chuan tihian kut hnung bal liak mi thawh saring mi ta va ei tum hi kut hnung bal liak kan pi leh pu ten an lo ti a tawng upa ah. Reuben-a chuan tihian a hrilhfen sentence a siam a ni ngaithla ang. Thil tih mahni a let leh. Sentence. A nih duh hmel em lo. Sentence a awm danin a zir lo a, a kut hnung bal liak a ni. A sentence kha chu dik ve thei reng lo. A lawmawm e. Aw, engpawh ni se, kut hnung bal liak bik chu ti dik kan awm lo va. Chuvang chuan he lawmman hi a la him pial a ni. Next ah kan kal leh nghal ang, in inring em? Mahni lehkhabu theuh khan keng ula. Tichuan zawhna inchhan tur pahnihna chu ni nu ber inring em? Kan inring kim maw nau? Chang tawkin aw, dik tum tawh ro aw. Hei hi eng sawina nge nih le? Ume hi eng nge awmzia? Ume. Aw eng nge ka sawi dawn lo. Ume. Aw U M M U U M Um M M E Ume hi eng sawina nge? Um e eng e? U em um em e me u me kha eng e eng sawina nge a pui dawn aw ka hre na a. Eng nge eng sawina nge? Eng hming emaw chu ni ngei a ni. I pi lo tang deuh hlek a room lamah ka nu in thil hming tal ti rawh a ti a. Thil hming chu ni ni awm tak a ni. U em um em e me u me hi eng nge le? Umm in duh duh sawi theih. Thil hming, thil hming chu ni. E, thil hming maw? Thil hming chu ni hmel a. Ai min chuan kan thak leh vek ang. Ka thil ti dik dawn lo chiang lutuk. A sawi khawm theih chhan pahin. Zo. Umm, naute i zo leh tlat mai. Thil hming maw? Umm, U M um M a double M E E M leh sap tawng a I M E E um e Um e umm. U M um M E E. Um um e. Eng maw ngaw eng kawm ah maw awm thin in tih dekchi kawm ah a. A pui dawn. Hei ka nui nasa tlat tawh mai. Tun an chhan mek hi ume a ni. Eng thil sawina nge niang in duh duh tih theih in hriat dan kha. Umm nu ber a zo a, nau zo maw? Reuben an zo bawk, naute zo tawh a. Heta mite pahnih hian an la zo lo deuh. U em um em e e ti mai tiang ka sipel thiam dan nia ve nih chu. U em um e e e. Um e. U em e e. U em a nia, em a awm leh a e a nia. Um e. A pui dawn a pui aw. U em e kha ni mai. U em e ni mai lo. Aw. Um e. Um um e. A dik a ni um e. Ah chu naute erawh chuan um e pawh ni se a sipel kha chu buai miah lo. Enge buaina? U nih chu um e, um a ni lo, u nih chu. Um a lo um. U leh em a inzawm vang khan um e ni loin um e, um e. Ka sawi thiam tawh e min ti min tia ka buai em. Aw. Aw U M M A aw dik reng alawm chu chu um e a ni reng alawm. Um hnute um mawi lo se a U M um a ang chiah khan um a dawt leh M A a awm leh. Aw um e. Enge kan dinhmun? Kan zo kei chu kan zo kim a mi. Naute ziak tha leh saw saw tang a tang thei lutuk a chai che leh a hei. Chani confi em ni le i nau chhan chhungin confi lo maw? Mami ume chu confi maw ume Reuben-a ume chu Confi chiah lo. Nu ber. Confi. Fi lutuk maw? In chhan dik phawt chuan in lo ril khawp a ni Mizo ah hian. Nau zo mi? Umm, hla thu ah pawhin an hmang mai thei a ni. Mihring tak nge i tan hmun a um e. Nau zo mi? Ni e nau tei tun chu chhan dik a tum em mai a. Nu ber i ngawi deuh tlat mai, i dik kim tihna deuh, i dik ni chin pawh kha i nia i kul ve em em a, i dik chuan nei la nau i zo umm in inring em? Mahni chhanna chu kan ziah chhunga an intih ai an lo tih danglam thei avangin mahni chhanna chu chhiar ni china in chhiar loh kha han inpe sang sang teuh la in duh dan danin zanin zalenna a ni. Aw chhiar se in ti i tih lo in pe ru in pe mawlh mawlh ru vawi ta ka chhiar chak in tih khan in lak sak tawn teuh le. Mami nei thleng ru. Umm in inring em? Bawiha chhiar theih lo awm em in ziak ah a theih a chhiar theih lo awm dawn chuan an in zawt lawk ru. Bawiha chhiar thei em i thil tawn? Chhiar thei lo kan awm em? A dik lo deuh a chhiar ai. A nih leh kan inpeih chuan Ume chu hei hi a chhahna chu niin ring em? 20 la thei in awm dawn em? Nau. Awle. Ume chu Mizo ten kan neih chu hei hi ni. Reuben-a i harh uar dawn, ka sawi anga nu ber pawh i harh uar dawn. Thereng chi khat hming a ni. Entir nan fanghma thar ko tih te, reng chal kan tih te, khang zingah khan umme hi thereng chi khat hming ve a ni. Dawlrem kan tih te hi umme kan tih te hi thereng chi khat vek an ni a, an hram hun te a danglam deuh thin a. Ni e, u leuh te ti ta che. Ti chuan umme chu aw thereng ang tawh ni pikiu a ti aniang ka hre tawh bik lo hram dan chu mahse thereng chi khat a ni tih chu ka chiang a ni. Chu chu ume chu thereng chi khat a nih mek laiin nu ber ding rawh. Tu chan a ngei kawl. Tu chan a ngei kawl. Chan chani chuan umme thereng chi khat chu ti hian a hrilh fiahin sentence a siam a ni ngaithla ang. Pheikhawk hming chi khat. Sentence. Pheikhawk hming chi khat. Sentence. Ume pheikhawk ka nei. Bawihi chuan Ume chu pheikhawk hming chi khat a tia, Ume pheikhawk ka nei a In nuih zat em em a nih le, nau ding ve rawh le. Tu chhan a ngei kawl. Nu ber chuan Ume thereng chi khat chu ti hian a hrilh fein sentence a siam a ni lawm an a la dawn em i ngaithla ang. Ume hnim chi khat. Sentence, Ume hi hnim vang tak a ni. Chan chan i ding rawh le. Tu chhan a ngei kawl. Nautei chuan Ume thereng chi khat chu ti hian a hrilhfiahin sentence a siam a ni i ngaithla ang. Ume chung u. Ka sentence den tawp. Aw. Engtin nge kha? I mui hup lo la. Khawi zawng nge sangha kha? Sangha aw aw kha kha sangha sangha chung u. Aw sangha sangha ume. Ka hua ding leh te. Engtin maw? Ume chu sangha chi khat a ti a, chung u a ti a, naute hian tichuan a hrilhfiahna kha action in ring tawkin min tihsak rawh le sentence kha aw amah hian ti teh se sangha sangha tih kha ume chu chung u a ti a tichuan sentence ah ti hian amah ngeiin a zir dawn a ni ti rawh le ume sentence chu ti hian a ni ring deuhin. Sangha sangha ume. Voi khat le. Sangha sangha ume. Mami ding rawh le ni le le. Tu chhan a ngei kawl. Umm Reuben-a chuan ti hian ume Thereng chi khat hi a hrilhfiahin sentence a siam a ni i ngaithla ang. Ume saum bel. Sentence. Ume hi kan la hmang lo. Chhanna dik ka la hmu lo riu ven ding rawh le. Mami chhana. Mami chuan ume ume ti hian a hrilh fiahin sentence a siam a nih ngaithla. Ume min. Sentence. Sentence ka ngawr a bul tang ume min sentence ka ume ve tep e. Ka min ka min ve tep e. Nu ber hi ka zawn nghal duh. Hei kum 30 chuang i lo ni ve ta i ume tawh em? La ume lo. Nu ber nei ume ve tep tawh em? Ume lo. Naute i ume ve dawn em? Ume dawn lo maw? Nang i ume em? Mami ume tep maw? Ume min. Aw sawi duh nei. Um sawi rawh. Aw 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 a sawi ho theih. Engtin maw ngawrh i nau in a sawi phawt ang mi a nih loh chuan ka rawn aw. A mi a dik em chu chu enge awmzia a nih le. A hmin ve tep tawh an ti tiang chiah. An ti thin. A hmin ve tep tawh tih nan um e kha. Umm a va pawimawh em. An lo ti thin a. Umm. An lo ti thin mi. Le. A zia lo a nuih zat thlak a ka ka. Tunah next ah kan kal leh nghal ang. Mami tawlh thlang hret la. Mami tawlh thlang hret rawh in chhut deuh loh chuan kan lang kim lo thei a a main eng lo chang hian maw. Le in in pe kim em pakhat kan ti leh nghal dawn. In in ring em? Hei hi chu lawmman lain awm ka ring tlat. Mami in ring em? Lak tum rawh aw bikin chan chu Nautei pawn i hriat ka ring. In ring maw? Thing ai kan tih hi engtin nge awm? Thing ai engtin nge awm a? Umm. E, kawmthla ah khuan thing a inzu hmu ta, hei chu thing ai a nih hi in ti. Thing ai hi engtin nge awm? A ding awn deuh nge engtin nge awm? Thing ai maw? Umm, thing ai hi. E sawi fiah lo e, sentence a siam theih tlat, lawmman lan awm dawnin ka hre tlat tlat a. Entir nan a fiah leh zual nan nautei nen kan rawn haw ta, nauteiin a pa he thing chu thing ai a nih hi a ti ta. E ka hre bik lo sawi dawn lo. Thing ai hi engtin nge awm? Umm chu chu inchil fiang aw a ding nge a awn nge a khi nge a hring nge a ro nge a kua nge a kawrawng nge thing ai kan tih hi tichuan entir nan thing ai chu a kawrawng inti dawn nge a hnah a mawi inti dawn tichuan hrilhfiah sentence ah Vawiina ka thing ai hmuh chu a nalh hle mai pawh a tih thei a chu thing ai awm dan atang khan sentence siam dan chu lo chhuak mai dawn a ni. Thing ai hi engtin nge awm? Umm naute zo. Thing ai kan tih hi engtin nge awm? A awi awm lo ve a. Khut ami khu confi hmel khawp mai a, engti hre lo der a, a nutling thluak chuan a pha deuh dawn a ang tlat deuh ṭum chu Reuben a enge an hmel? A dik dawn ni tawp mai a ni. Thing ai kan tih hi engtin nge a awm? A chhang dik hian Pu Liana Peter Street, Aizawl ami Two Wheeler Workshop neitu ina a rawn sponsor lawmman hi in lan a lang thing ai hi engtin nge a awm? Ka hrilhfiah sia nghal duh pakhat erawh chu chhanna pahnih awm thei a nih avangin a khawih zawk zawk pawn rawn chhang se a dik a pawm theih thil pahnih a awm. Chu erawh chu kan sawi lawk ang. Ka pawm ve ve dawn a ni. Nau i zo tawh a, Reuben a i zo tawh em? Nu ber a zo tawh a, Chhani i zo tawh tiraw? Umm. Ume kan la nghak mek a ni. Hmin hmin ve tep tawh ang. Hmin dawn tawh em? Mami? Min tep maw? Umm. Mami zo leh ta. Umm. Tunah he ti zawng hian inpe kual teuh le i nuin Mami pe ve thung sela tikhan inpe thla mai rawh u le. Mahni chhanna lo theuh kha keng leh rawh u le. Umm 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 a fuh dawn. In inring em? A chhanna a hrilhfiahna chu hei hi a ni. Nau. Tun hnuah hriat tawh tur i chhang dik mai thei bawk. Thing ai chu chhanna pakhatna. Enge awmzia? Thing ai chu thing la ro chiah lo, a hring kal pel deuh tawh si. Tuah atana la tlak chiah lo i hre thei em? A la ai emai, a la alh thei lovang kan tih thin hi. Thing hring leh thing ro inkara Thing a awm lai hi a ai kan ti. Kan hre thiam em? Chu chu chhanna pakhat tin pakhat leh ah chuan Nupa in an lo inhnial a. A dik reng mawi na ka chhan a dik reng. Tichuan thing ai chu a ro leh a hring inkar ami hi thing ai a ni ta. Hrethiam em naute kan hrilhfiah leh hrim hrim nge a rawn i rawn hawn ta. Chu chu a ni ta. Chhanna pakhat leh chu hei hi a ni. Ngaithla leh ru. Mamin nichina a rawn sawi thingkhawn kan ti tia thing eh sa kan cheh vum thur hi maw thing ai i chhe pawlawh te pawn ti ve leh daih tho. A hring emaw ro emaw kan va cheh khawm a tia a inchher chhuan ta ur hi thing ai cheh tia sawi te pawh awm leh hnuhnawh a. A ai cheh kan va tih chhan hi Ka ngaihdan deuh chuan ka sawi dik loh chuan comment ah min rawn hrilh ula chawi ti lam thiam te khan a ai a la hring si, la tuah theih si loh kan cheh khawm a nih avang khan thing ai chu kan chhep khawm ta reng a, chu chu thing ai a ni ve ta mai tho a ni. Kan hrethiam em? A ai hlang la tuah theih loh kan cheh khawm kha thing ai cheh a ni leh mai. Chu chu chhanna pahnihna chu ni ve thei theuh ang chu. Thing chhehkhawm pawh rawn ti ula then chuan dik theihna chin chu a awm ve chhanna pakhatah chuan chu chu thing ai kalphung chu a nih mek laiin he mite pahnih an nui nasa eng nge nuih kiah kiah umm nu ber atangin tan teng nih leh le ding rawh le. Tu chhanna mai kawl. Bawia. Umm. Bawia chuan ti hian Rubena chuan thing ai a hrilh fein sentence a siam a ni ngaithla ang. Umm. Thing e sa emaw thing ni sa a pho hi thing ai a ni. Ngaw rawh. Chu chu Mi ti buai. Thing engtin maw khalai tak kha. Thing e sa emaw Thing ni sa a pho hi thing ai a ni kha. A la ai lo, a la ai miah lo. I cheh khan thing ai cheh chu ni tawh a, mahse a pho ringawt chu, ni sa i va pho ringawt chu thing ai. Mahse a thil pho chu thing ai chu ni ngei a, mahse va pho hi va tih lai tak kha chu a dik Dan a. Aih, thing eh sa emaw thing ni sa a pho a ti chu ngawt a, thing eh sa chu thing ro pawh kan phel thei ta, hrethiam em? Ni sa pho kha ti ringawt ta. Aw, thing khawn a thing ro pawh thing ai an ti tho lo. A dik lo. Thu a tam tlat. Eng a ni le sentence. A sentence hi chu dik thlap a nih chu. Tunlai chu thing ai kan ngah khawp mai. Kha chu dik si mahse a hrilh fiah na Cheng sawmah chuan a tla pham. A thing hring eh sa chu a hring kha chu ai a la tling lo alawm. A la ai hleinem. A ai chho a lo. Nisa pho te chuan ai thei thei. Aw mahse thing hring pho hi tih thing hring va pho ringawt chuan hrin chhung chuan a ai a la tling lo lo. A ai. A pho te chuan a la ai hleinem. A hring dawn lo. Thing eh sa emaw thing nisa pho hi a ai a ni. A tia. Thing sa pho hi a. Nisa pho hi. I a sentence hi chu a dik thlap, tunlai chu thing ai kan ngah khawp mai. Umm, e Reuben a chhan ami a ti buai hle. Comment lamah rawn in min rawn i rawn ti khawm i sawi khawm teh ang u. Tichuan a nih leh Mami ding daih rawh le. Tu chhan a ngei kawl. Nu ber chuan thing ai ti hian a hrilh fein sentence a siam a ni. Thing ro chiah lo. Umm a dik. Ro lek lek. Umm. Thing tuah tura kan lak. Umm. Sentence, Kumin chu thing ai ka la hnem khawp mai. Umm, kuti peng ang a dik tlat mai nu berin thing ai a chhang dik ta. Lawmman pakhatna lawmman dawng thei chu kan hmu ta phawt. Kei chu cheng sawm a ni mai. Chan chan i ding rawh a ni le. Tu chhan a ngei kawl. Mami chuan ti hian thing ai a hrilh fein sentence a siam a ni. Thing ai thing la ro chiah lo. Umm a dik leh tlat. Sentence. Vawiina kan thing phurh chu a la ai deuh hlek a ni. A dik lutuk, kut i veng ang, kut i veng ang, aw lawmman pahnih la an awm ta. In chan ang ai nautei ding rawh le, tu chhan a ngei kawl. Chhan chhan hi chuan thing ai a hrilh fiahin sentence a siam a ni tih hian i ngaithla ang. Thing ai a mal a thing ding. Sentence. Sentence, Thing ai ka hmu. Kha chu dik thei sentence. Mahse sentence kha chu a dik mai nang a, a mal a thing ding kha chu ni lo. Umm, Chhanchhani fail tlat. Reuben a ding rawh. Naute in thing ai a hrilhfiahna leh sentence a siam dan chu heti hi ni, i ngaithla ang. Thing ai A ther phur a. Thing ai awm rawh, thing ai awm dan naute in a hrilhfiah dawn, i ngaithla leh ang. Thing ai a ther phur a. A la zo lo, a sang a. A hnip. Engtin nge i thiam zawk ngaw rawh. Hei chu Mizoram record a tling dawn. Thing ai hi engtin nge a awm ka tia thing hring chiah lo leh A hring leh a ro inkar hi ni mai a thing ai chu tih kha hrilhfiahna tur a nih lai naute chuan thing ai awm dan ti hian a sawi kho i ngaithla leng vei khat chiah. Thing ai a ther phur a, a sang a, a hnip. Kan lawm e, kan lawm e. Sentence. Apa in thing ai min hmuh. Sentence chu ti. A ther phur a, a sang a, a hnip. A tha e lawm awm e. Tichuan lawmman kan sem ang. I in chhan dik vek loh pawn chhanna hit ber hian lawmman chu dawng tho mai thei ni. Naute i tan chan so mai thei ni. Umm. Nula Zodinpui lo kal teh se thing ai chhan dik avangin lawm an i la tlat mai. Kut ven pui ang. Nu ber lo kal se la. Pi Laltlan chhung i thing ai dik tak a i hrilhfiah avangin hei hi kan hlan a che. Ka lawm e. Kut veng ang. A nawi a awm loh avangin tlangval Reuben-a kan la break hrih a ni. Umm kut i beng leh ang. Tute emaw ai chuan ka la chhang ang hrim hrim. Last question in pe reuh le. Umm. Last a nuam tan e. In in ring em? A chhang hit ber hian lawmman a la tel dawn a, chuvang chuan kan thiam dan kha chhan hit hle tum tur ni. In zawhna chhan tur a tawp ber ami tur chu hei hi ni. In in ring em? Mu chhe len hi eng sawi na nge? Mu chhe len. Tawng upa a ni ve leh tlat. Mu chhe len. An bei leh ta mam mam mai lawm an a awm a nia naute aw. A har thei e. He ta nu ber hianin cheng 20 kawl khiau tawh a, Reuben-a hian la kawl lo a ngaihdam theih deuh reuh a nia, khawngaih makin cheng sawm a la mai thei tih ang velin a kal mek a. Eng lovin i tiang Reuben-a kha comment hi nghak lawk ang, pe rawh u tih leh pe suh u tih chuan comment kan lo thlir leh dawn a, comment I hmuh tam dan a zir a, pe rawh u ti an tam chuan next video ah i lawm man tur hi i lang aw. Lungawi lo ela lo ang tiraw? Umm, a tlangval a fel a ni. Tichuan thing ai a ther phur a hi naute a tha em. Marawh chu thing ai lamah rilru pe hman tawh miah lo, mu chhe len lamah rilru a dah leh. Umm, kha a zo leh mai sin. Mu chhe len naute in a zo. Chhanchhani leh Mami la zo lo tiraw? Mami zo mi? Mu chhe len hi eng sawi na nge? Eng hun a hman tur nge? Reuben a zo leh ta. Nu ber i zo em? Awm ve thut thei chu pawh chhang rang hrim hrim lo man te pawh i awm thei a ni. Aw tawng upa mu chhe len hi eng sawi na nge? Chhanchhani zo leh ta Naui Zova, Reubena Zova, nu ber leh Mami kan la nghak a. Umm, nu berin a zo leh ta. Tun an chhan mek hi mu chhe len. Ni e, ume pawh in nei ve lo kha, ume pheikhawk pawh tumah an nei ve lo. Mami kan la nghak mek a ni. A hrim hrimin ume te kha dek chi chhin a inziak thin te te khawi a eng nge maw inhriat Puma te chu a awm a, Nike te ume a awm. Vawiin au mami bulah Ngaw rawh dek chi chhin vel eng emaw in a inziak thin in ka hria mami ni e a inziak thin in ka hria an lo ti ve. Tun an chhan mek hi Muchhe len a ni. Muchhe len hi eng tiang eng thil sawina nge ka ti dawn nge enga hman tur nge eng sawina nge ti teh ang. Sentence In hrilh fiang a ti chiang leh zual turin sentence in siam ang. Aw mu chhe len a ni mai. Umm mami zo ve. Tichuan kha ti lo zawng khan in pe kual ve thung teu le ni chin in pek loh dan chiah khan. Umm a pawi chuang lo e bawihte. Umm tikhan aw naute i ta ni in duh leh in chhiar khat deuh te khan in thlan sak ula pawi reng reng lo. Umm a pawi lo chhiar Kan tam lo a chuvang chuan in inring em a hrilhfiahna ka sawi nghal dawn aw Muchhe len Muchhe len chu tawng upa kan nei a. Eng nge i nuih leh kiah kiah tawh? In inring em? Ka hrilhfiah e aw. Mu chhe len chu hei hi ni, min ngaithla rul e. Hawng hawng in awm a mi mawng lam in vai suau suau umm in in ding em mu chhe len chu i hi ni leng ve mai mai. Tuma chu kha lem lo a leng satliah mai mai hi mu chhe len an ti. Leng satliah tih tur pawh nei chuang lo. E khai, Reuben-a chu a vawiin tlai chu a vengthlang lamah a mu chhe len mai mai lo, engmah tih tur pawh nei lo, leng mai mai sawi nan hian mu chhe len an ti. Chu chu a nih laiin, umm, Reuben-a'n hma hruai teh se. Tu chhan a ngei kawl? Umm, nu ber chuan ti hian. Mu chhe len, bo vang vang. Aaa, dik lo phawt. Sentence, Siama chu a mu chhe len. Sentence chu dik theih nang a, mahse kha chu kan pawm lo a. Sentence chu kan dik kha chu a fel tawh lo. X. Umm, chhan chhan i ding rawh. Tu chhan a ngei kawl. Mami chuan mu chhe len chu ti hian a hrilh fen sentence a siam a ni. Buh zang. Buh zang a. Enge awmzia? Mu chhe len buh zang a ni chu. Sentence. Mu chhe len chu A lang thin. Buh zang chu buh zang a tia, hei buh zang deuh kha i sawi na a mi? Chuan sentence ah mu chhe len chu mu chhe len chu lang thin. A enge lang tur? Aw. Buh zang a ti a, sentence ah mu chhe len chu a lang thin a ti. Aw, a dik chuang lo a ni. Naute ding leh rawh le. Au Reuben-a chuan ti hian mu chhe len a hrilh fe in sentence a siam a ni. Mu chhe len, awmze nei lo a leng kual. Umm, kuli beng ang a dik tlat mai le. Sentence. Sentence, Tunlai chu ka mu chhe len vel mai mai. Aw, kuli ben pui ang a dik e. Kan tlangval in a chang dik tlat mai, a van ropui ve. Nu ber ding rawh. Tu chhahna ngei kawl a nih le? Nautei chuan mu chhe len leng ve mai mai hi ti hian a hrilh fein sentence a siam a ni ring leng lawngin. Mu chhe len Covid 19. Sentence. Kum 2019 khan mu chhe len a leng. Maw? Tichuan mu chhe len leng ve mai mai chu engtin maw vawikhat chiah ngaithla leh naute hi tlat. Mu chhe len covid 19. Aw. Sentence, Kum 2019 khan mu chhe len a leng. Kum 2019 khan covid 19 a leng. A tha e. Awle. Tunah khan mu chhe len tawng upa mi kan inzawt leh ta a. Tichuan confi deuh mai pakhat a awm ta tlat mai. Tlangval Reuben a lo kal sela, leng satliah leng ve mai eng rawh a la chhiar let leh rawh. Nu ber chhanna kan la ti hlei nen. E chhan chhani chhanna kan paih dawn alawm. Tunah chhan chhani chuan mu chhe len a hrilhfiah ti hian a hrilhfiah in sentence a siam a ni. Mu chhe len zan lama leng chhuak thin. Aw. Zana len chhuah ching. Aw. Sentence. A pa chu a mu chhe len thin. Dawt dawt. A leng a zawng kha chuan a dik a chhan chhan i mahse i mu chhe len entir nan committee te a. Committee te ka chhuak a nih chuan mu chhe len ka ni lo ta a ni. Chuvang chuan zahna leng chhuak zawng zawng hi mu chhe len an ni lo va. Khaile, mu chhe len chhang diktu pakhat kan nei hlauh mai. Tlangval Reuben a lo kal sia la kut i lo ben pui ang. Umm. Tichuan vawi hnih mu chhe len leh thing ai kha chhang dik chiah lo mahse a chhan hit em avangin naute lo kal rawh se lawmman a dawng tur a ni. Umm. Tichuan a hrilhfiahna Nakinah thing ai hrilhfiahna tichuan dawng lo ban phar ang. Umm chhan chhan i lo kal mai i kan lungrua lem i amah chuan a dawng si lo i pe ve mai ang u hmiang. Umm leh kut i ben pui ang a an insem tawp chiah chiah e. Ume pheikhawk te nei si a. Umm ume pheikhawk a leina tur tichuan tlangval Reubena lo ding sela i nau naute i chhanna mipuite kan thlah nan thing ai hrilhfiahna kan ngaithla anga sentence nen chuan kut kan beng hluah hluang a mipuite video hlimawm tak tak nen kan lo kir leh dawn a ni last atan i ngaithla nawn leh ang u. Thing ai. Thei tawp chuan i nui ang u. A ther phur a. A ther phum pawh lo ni mai e, a ther A ther phur a. Aw engtin maw ar lai kha. A ther phur a. A sang a. Aw. A hnip. A lawmawm e. Zalin a min sponsor tu Pu Liana, Peter Street. Two wheeler workshop neitu kha i chungah kan lawm e. Tichuan, zawhna hlimawm tak tak nen, video hlimawm tak tak nen kan lo kir leh thuai ang min lo ngaichang zel dawnin zavaiin bye bye vek u.